Chỉ bay ule, với hiện Lal Isua le Juda ti Eucharist Tobul, ti thu pui Professor Brand Petria thu khachang kan soi don ni a. Amasa in chanchin tra Johanna Ziakhi ilongai thapotang u bungruk thu. Hi vana tanga changnung lo chuk chu ani. Min a eya a thi lo na tur chu. Ke hi vana tanga changnung lo chuk chu kani. Tu po in he chang hi a e chuan chatuan in anung rengang. Ani khovel nun na na ka pek tur chang chu ka ti sa hi ani ati a. Chu di chuan Juda te anin niala he mi hian engtin nge ati sa e turin min pek theyang anti a. Isuan an hena ti tak mevin ka shrila cheu mishing fapa ti sa in eya athisen in lo chuan nangma ni in nun na in nei lo. Lalpa chanchin tha ani. Ole kan thupue kan lu ma hawin zo na hanin zo ti la tha ome. Kan zo na chu hi ani. Christian masa Juda te abik takin nu marite peterate Johanna te ho khan. Juda sa kholo vuan nget em tu an nia. Engtin nge he Eucharist a hen Lal Isua omani ti hi an lo rin mai thei dan khan ni ta ang ti hi skan zo na in zo tu chu ania. Hi ngun takangai tu tham fet linga chuwang chuanin he thu hi voin hian kan khel don ani. He zo na kanin zo na chana chu Juda sa kho vuan tu te khan ti sa e tur chuan an dani na khap awang te thisen in tur chuan an dani na khap awang te khan Lal Isua Krista taksa le thisen e yakha an tan chuan thil ti mi reng lo ani ti akha an ril ruwa alien em don ani amai ro chu ti lai kara chuan eng tin nge Lal Isua khan in ka ti sa e ya ka thisen in lo chuan nun na in nei lo ati khan eng tin nge an rin mai thei dana kha voin hian kan chui don ani. Leviticus buwa chuan heti hian in ziaka ti sa zong nun na thuwa chuan athisen le anun na chu ang khat chi ani. Chu wangin Israel thla te hna chuan eng sathisen ma in ei turani lo. Ti sa zong nun na chu athisen ani si a. Tu po a eya piang chu tui thlarin a om turani ti in ranthisen reng in lo tura thu pek anni. Chu wangin Juda ho tan chuan thisen in chu thil thiang lo le thil moi lo ti lo top tur thil ani lai khan mi thiang lim pola Juda dan veng him tu zirtir tu ro pui le zakai em mai khan Korinth khuami te hnena ale khathon bung som chang som porukna chon heti hian a ziak miau sia mal som na no mal kan som thina hi Krista thisen trom puina ani lovem ni changkan phel hi Krista taksa trom puina ani lovem ni ti in mithiang lim pola te ang Juda Rabbi Pharisai dan sha ne em mai kha da na shit ne em awanga mishin thisen chu soilo ran thisen po indu lo khan han ngai tu khan eng tingel Eucharist Lal Isua Krista taksa le thisen ani thu kha tim mi lawa asoi mai thei tak mai niang le pola mai ni nang khang kum zabi khat na laya Juda Christian te khan zirtir na an lo don to zong ngai to khan eng tin nge kha chang le wain kha Lal Krista taksa le thisen ani ti a khan rin na an nei mai thei dan khani ta ang hetia thil ni thei om lo ang taka kanan lantir masak ta ka hi Juda tena Eucharist an rin na kong lo sial tu alo ni reng zok mai ti hi egan soi masa ange kha an Juda dana kha Eucharist sa Lal Isua Krista taksa le thisen Eucharist Lal Isua Kristan a chen chil zia an rin theina na kong sial tu kha alo ni zok reng maya Juda tena Mesia chu titura an lo be sele nitura an lo be se kha kan hriat thiam tak zet chuan Juda tena Lal Isua kha Mesia ani ti an pom wanga Eucharist Lal Isua Krista taksa le thisen tharau le apathian na chu a omani ti an rin thlap theina kha
kan hre thiam ngei na rin omani tununa hian Bible thiang hlima kan hmu atanga chutin Juda te chin dan le lal Christa Eucharist in zom na chu kong thumin kan thlir don ani pakhatna chuan kalhlen kut pahnina chuan Juda te na van mana an rin na ania apathum na ve thunga chuan pathian chen chil chang mak tak mai a English chuan bread of the presence ti ania Juda te na Tabernacle thuthung bom kan ti maya changan da reng thina kha Moses le Solomon ate poina temple chang ser thiang lim an da thina kha ani heng pathum te hi kan thlir ho don ani heng thil pathum han thlir hian Juda te na Messiah an be seidanina Catholic rin na ashwailu dana kha in chui don te ang chumi ti tur chuan chanfung kan nei ve ngaya kan chanfung tur chu enge niang kan ti chuan Juda ten manlaya Messiah an lo rin dana kha kan chui kir ve angai don ani Juda ten Eucharist an rin na sha thiam tur chuan AD zabi pakhat na laya Juda te be sei na kha kan hriat thiam ve angai ani Lal Isua hun lai AD kum zabi pakhat na hun lai khan Juda te khan Messiah an be sei dan kha eng ange nia in rin ti in tun lai Christian te hi hanin zot taila kan chan na hmu tam zok chu Juda te khan Messiah chu leilal ro pui rom lal ram ro rel na hnoya an kun na ata chan chuaka zalen na petu ata na an be sei thu hi ani ome hei Christian te na Juda te be sei na nia kan hriat tlang lon chu ani ngei mai adik na chen po om renga Juda te zinga khana bikin zilot ho khan an chungaram dang mi ro rel na kha an ning em maya an laga ta zalen na kha an ngai ngoi ani hei kan hre theu ome nima sela Juda mi tam zok thuthung hlui le kabu hretu te khan chu ngot aya thuk le ro pui le chen fak om zok chu an be seya an nga kani an be sei na zong kha thu khata vathadon taila heti hian kan soi theyang Juda te khan Exodus thar an nga kani Messiah local huna chuan Moses na mi te Aigupta ramata a hroi chuak ang khan Messiah chuan mi te chu aron zong chuak nga aron chan chuakin a hroi chuak don ani chu Juda te be sei na dik tak zok le a thuk zok chu ani zol nei le khabu zong kan hmu angin kha Aigupta ramata hroi chua anom na chanchin kha he Exodus thara hian ataka chan le an be sei tlatani Exodus chanchin chu kan hrethewa khati hun lai khan Israel nam som le pahni te Pharaoh boy atangin sham takin an khosa ani kha chung mi te chan chuak tur chuan pathian in Moses avatira lalpan Moses ko dante atir lui dante har sabna na men lokara kum somli lai thalera an wa vai hnuwa ramtiam a hruai thlen dante chu kan hrethewani chu chan chuana chi chuani pathian in Messiah khovela aron tir huna thil thleng tur nia zol nei tena an lo soi chudi pakhanna chuan Exodus masa thuthlung hluya kan huwa chuan chan chuak tu chu Moses ania thuthlung thara ve thung chuan pathian in chan chuak tu thar min pek tur thu kan hmuwa chu Messiah chu ani Messiah chu hriak thi ti na ani Exodus hluya chuan Israel nam som le pahni te chu an sultan na ata chua zalen an nia Exodus thara ve thung chuan zol nei ten an soyangin Israel mi te chau ni lovin jengtel te po chu chua zalen an ni don ani sultan na ta chau ni lovin swala ta chan chua an la ni don le ngal ani pathian hne na ta no chua anom to na le thina ata ti zalena an om na tur chu an ngak mek ani Exodus hluya khan Israel mi te kha chua zalen an ni khan engen ti masak ber ti zo na kanin zo chuan a masabera chuan zinkong an zo ngalani kum somli chung te mek mai kha kanan rampanin zinkong an zo a
Exodus thara ve thungero chuan Israel mi te chu zin kong thar zo in ram tiam thar chu an pan ve ta thunga chu ram tiam thar chu eden thar ti inemo paradise ti te point an soi thin bok ani Exodus hluya chuan an pathian biak na amun laili ber chang tu chu Tabernacle kha ani a Tabernacle chu kan hriat thiam dan tur chuan thuthlung bom kan tia kha ani Filma te mo le khabua te milem sang sanga kan hmu thin angin Tabernacle chu biak buk choi som thei azona zon son thei puan in kha ania khata thalera an wa vai lai po khan an zon zel ani kha lalpa chuan ami te a chen chil lai chuan chhum zingin Tabernacle chu aron hlia khu thin ti kan chiar thin kha chumi nu zela po ram tiam an wathlen nu po chuan temple chuan lak son thei to lo turin Jerusalem a khanda anita ani Exodus thara chuan zol nei tena an lo soilok to angin pathian biak in khom chuan lai muthar anei don ani chu alai muthara chu Solomon temple ai ro puizo thuthlung hlui Tabernacle ai ro puizo ani don ani Exodus hluya khan an tumram ma saber chu nia kan lo hriat thin ang lo takin pathian thu pek som pek an ni na hmun sinai tlang kha ani lova an tumbera chu ramtiam mai poni lo Jerusalem kho pui kha ani zol nei te chuan Exodus thara kan tumram chu Jerusalem thar ani ti an lo soilok to a chu zol nei Isayan lele van thar tia alo soi to chu ani chu thil siam thar chu ani chu wangin edi kum zabi pakhat na a Juda tena an lo nga le beise chu Exodus thar hi ani an Bible an chiara an shia ani ngat chuan Mosia thar Exodus thar hi an beise nge ani Romi te sarkar opna hnuaya zalen na kha ani mailo a aya thuk zok Exodus thar hi ani Juda mi tena an lo nga le em kha ole chubi ngai to chuan AD kum zabi pakhat na khan hanlet le taila Lal Isua thu soile athil ti te kha Juda mi ta enin an beng han hoila yan ngai thlave chinangu mia Judai nia Exodus thar nei tur chuan engei ti masak ber tur chu ni ta ang ai gupta tanga Exodus kha engti in tran nge ni kha kalhen kutin ain tranani Exodus thar nei tur chuan kalhen ku thar kan nei angai ani kan thei ngil lo tur chu Israel fa te khan ai gupta ram kha an chua san mol top lo ti hi ani an chua san hun tur kha an thlang reng lo faro opna hnuai tang khan hrichia tin reng manga chan chua an ni hrichi sang som lai lenga atopa chuan kalhen hri kha an kharna ani chu hri to ber chu an ma ni chan chuak tu le kharam an chua san thei chan kha ani tak reng kha thi na thlarawin ai gupta ram aron fan lai khan Israel mi te in chu akal hlen zela ai gupta mi te fatir zong chu aron ti hlum ta vekani chu wangin faro khan Israel mi te chu akal tir ta chau reng ani kha chu Exodus hlui bulchan na aloni chuan engdang vakin nge Exodus thar chu in tranang kalhen tharin a in tran turani he kalhen ku thi hrethiam tak tur chuan kalhen masa kha kan bi chian hleka ngai dona chipchiar taka he kalhen thil thlenga hi kan hredu ni chuan Exodus le khabu bung som pahni na hi kan chiarangai ni he bunga hian kalhen chungchanga anti turle anti lo turte kalhen masa thil thleng chu chipchiar takina in ziakani he bunga tho hian pathian ina mi te hnena thi na thlen tu vantir ko laka an him na tur a an thil ti tur trulte a hrila amma saberin chuti hun lai chuan chung ko pa ber theva kha chung ko tan khan puithiam din mun lu tu kha ania in thoina po a hlan tu ber chu pa ber kha ani Exodus bung som pani changlia kan huangin pa ber chuan beram no pa melhem lo kum khat aya la upalo
ala anga ashoka zain in thoinan athisen chu mai hun cho tola alon lu tir turani pa ber chuan hisap kaw alanga hisap chu thingtang chikhat ania chumi kaw chu ala anga atang chu beram no thisena chona zuchi anga pathian le Israel te inkara thuthlun na entir nan kongka luchunga le kongka biang pahnia chona tatang chujulal pa vantir ko thina thlen tu tur an fatir laka an fatir chan chuana na kal hlen tur chin chiana aloni donani tin chu in thoina chu hlen chua aloni nu chuan thilpoi mo em mai ti turan laneya chu beram no sa ei kha ani beram no sa chu an ei ngei turani chu thil chu kal hlen kut mor bok na le avor to pa chu ani hei ti ngei ngai thil ania beram no sa i ngai nat lova ai ngat lo entir nan tu emo chuan beram sa chu alo ngai na vak lowa khamizan khan athisen chu kongkalu chunga le abiang ton tona ta tin muta mai se atuk zinga chuan eng thil nge lo thlengang I fatir chu lo thireng donani hei kan chin chi reng turani kha kal hlen kut kha beram no thisena khan atop mai reng lo atop na chu beram no sa ei a khan ani tlatani kumalo vea Juda te chin dan phung an kal hlen kut man dan po alo in thlak chho zela Catholic tena pathian thu ziak kan neya tradition kan neyang che hian Juda te po in pathian le kha thu ba ka khan tradition anti mai chin dan thin thuwa an loin hlan chon thil kha tam tak an neya von nge em mai an ne ani chu vain Lal Isua hun lai an kal hlen kut man dan tha thiam tur chuan Juda tradition kan zir chian ve trula hun local zela Juda te khan kal hlen kut an man dana po bel hlekte hanti danglam hlekte kha an lo nei chho tanta a hetiang huna hian no pangchuan apa in thoina han song bol vela chu a mu in zona a zota a kapa hezan dang laka adanglam na chu enge moni le ti in a zot thin ani zanin hian chang doi dim tel lo te in beram no sahem min te kan ei hi enge mo chan le ti na zota chuda apa chon Exodus bung som pathum chang ria ta kan muangin heti chi hian lo changang ai gupta ramata kan lo chu lai khan lalpan thil min ti sakwang ani ti in chu thil chu engwanga poimo nge ni Juda te tan chon ai gupta an sultan na ata chan chua an omna ata kha kumza engzat nge liam to ti lama poimo lo ai gupta ramata kan lo chu lai khan lalpan thil min lo ti sakwang ani ti hi apoimo em reng ani kha an kal hlen kut cho hlui kha kal hlen ma sabera an vatel ve na chu ani ti an hriat chian em awangin Exodus ma sa tharawa an vatel ve na chu ani miaw ani Juda ho le khabu misna pesahim antia chu le khabu a chuan bung som na heti hian in zia kani chuan tin renga chuan mi rengin ai gupta ramata lo chuak anga a in ngai turani heti hian zia kani si a chuminia chuan in fa te hnena ai gupta ramata kan lo chuak khan lalpan kan tan thil min lo ti sakwang ani ti in hril turani ti na in zia kani hi Bible a ni lovin Juda ho le khabu pakhata a in zia kani chumi ani si chuan eng chumo kan ti tur chu kan ti chuan lom thu soi ani lom thu kan soi turani kan hriat thiam tur chu Juda te chuan he kal hlen kut an mana beram no sa an ei hian lalpan mana a chan chuana a khan tharawin an vatel ve theiani ti hi ni hun le mun an kalpelani ole tuna chuan Juda te kal hlen kut chungchang chu kan lo hre thiam ta a tuna chuan Isua kha han ngai tu thleng ve taila Lal Isua aron lang hlol maya Juda mi inia Exodus thar ngakin I omani Mosia thar chu ingak ran maya
kumtam takkalta mosia hun lai pathian thil ti makha i be sei me kani chuti lai tak mai chuan Lal Isua ron langa ronga ron bol tran ta a i lo thlir reng ani han en reng po khan Lal Isua thil ti khan Exodus thar chu akok nga ran maya a thil ti masak berte kha han thirila Jordan luya baptisma wachanga chu Jordan luya tang chuan ram tiama aron lut ngal mai ni zona hanin zot lokila engtik khan nge Jordan lui kan thu chin chia tlak le chanchin lian tham kan nei nun ber kha a chan na chu Joshua le ashwai nam som le pahni ten ai gupta ramata an Exodus an ron zo fel lim khan ani an Exodus top na chi chu Jordan lui an ron kan kha ani tlatani chuda chuan Jordan lui an ron kan khan pathianina kong laka tura pek thin mana po kha atlangai talova ram tiam chu an ron lut ta ani kha Jordan lui chu aloin sa thena puithiam te ke chuan lui tuya de vele aloin thenta a leichara kalin ram tiam chuan lo lut ta ani kha Lal Isuan Jordan luya dai khan enge loin hong ta kha kan ti chuan tui ni lovin vante aloin hong ani achan chu he Exodus thar hian a tum ram chu he le ram tiam ni lovin van lam ram tiam zok kha a ko tat wang ani chuta chuan Lal Isuan Galilee lu khan enge vati masak ber nam som le pahni te ai o turin apostol som le pahni te avathlang chuak ani kha chumi hnuwa thalera avakal khan mi sang tam takin an zia engwangin nge a hrai puar kan ti chuan eng hmangin nge a hrai puar kan ti chuan chang hmangin ani chu thil tia chu khoi nge kan hmu kan ti chuan Moses le Israel mi te a khan ani kan hmu ni Lal Isua thil ti reng khan soitum pakhat aneya chu ke hi Moses thar kani Exodus thar hun chu alo thlengta ti hi ni chu Lal Isua na soyatum kha ani berzel nima sela he thuwa soi chian na ber mun chu mun dang ni lovin zanre hnunga khan zanre hnung azirtir tenen an kil lai khan ani Exodus thar nei tur chuan enge nei trul kan ti chuan kal hlen thar ani zanre hnunga chuan Isua chuan Exodus thara kal hlen ku thar chu adin ta ni Lal Isua kal hlen kut kha kong ni in lo thlir donila kong khatna chuan Juda te kal hlen kut pa ngai ve mai ani na lai kha om thei ome Juda te chin dan thin kha azom ve tlata wangin nima sela kong le lama kan thlir chuan he zanre hnung hi zanre hnung satli ani reng lo ve thung ani thil thar aron ching chuaka amai ro chu khati hun laia Juda om ve te ta ne ro kha chuan an ma ni han deng dot tur thil ani dan kha an thathiam hau lo thungang amma saberin Lal Isua khan beram no kha ada poimo ber taklat lo maya beram no chungchang engma soilan anei mi alo hialani apani na chuan Isua khan sual ngai damna na athisen luang chuak chu asoilanga apostol te chu ama hriat rengna na ti thin turin thu apezui ani nima sela kum zabi pakhat na hun lai Juda te kha chuan thisen leibo thei tu om chuna chu pui thiam nem nge na changto te tan chau ani ti an hria ni Leviticus le khabu kan chira bungli chang sari na ha chuan heti hian kan hmu ni pui thiam chuan lalpa ma a in biak na puan in a rim tui hal na mai cham kila te chuan thisen chu tlema ta tanga ti in ziak ani heta hian eng thil nge thlengta kan ti chuan Isuan kal hlen ku chu aron thlak dang lamin aron her dang lam ta hretani Juda te kal hlen kut pa ngai kha ama tur na le thi na lam hoin aron her dang lam ta a kal hlen kut hlui chu kal hlen kut tharin aron thlak ta ani tin he kal hlen kut thara hian thil poimo em mai pathum alo om ta a amma sabera chuan puithiam tharte anni chung te chu Lal Isua le apostol som le pahni te khan nia he hi catholic tena kan hriat thiam atul em ani achan chu
Bible thiang lima hian zanri nu ngan kil lai chung chang kan chira po pui thiam ti tongkam hi man ani miau lova achan chu man atul lo wangani kumzabi pakhatna juda te chuan pui thiam ho chuan pui thiam lo chuan thisen an lei chuak thiang lo ti an hriat chen em wangani apani na chuan beram no chung chang hi ani Lal Isua khanin kalhen kut luya beram no chu ama ngei in thoina chuan aron thlak thleng ta a thina ata min chan chuak tur le kan sual te ngai dam ani theinan ama chu aronin hlan don awangin apathum na poimo nep chuang haulo chu in thoina thar ani he in thoina a hian alai mu poimo em a oma chung te chu changdoi dim tel lo le wine te hi ani Krista taksa le thisen changle wine anga langa kan hne na pe ga oma chu puithiam tharte beram no tharte in thoina tharte le Exodus thar ron hong tu kalhen ku thar chu kan lo nei ta bok ani chu chuan kan zo na masabera khan min hroi kir le ta a Juda te khan engtiangin nge Eucharist Isua a om kha an rin thei ti kha zo na kha kan chut non le ngai ni thil mol mang takani Eucharist kha kalhen thar ani ti kan hremiawa chu wangin thil dang tam takin azui ngal tat bok pakhat na chuan kalhen hlui ang tho khan Eucharist chu Isua kalhen kut akan telve na ani kan va participate kan va telve na khani kalhen kut hlui khan aigupta saltan na ata chan chua an om na zan masabera a hruai kir tho ang khan Christian te chuan Eucharist chu voi engza ta tampo hlan lo ni to ma se Lal Isua in thoina kha aron ti thar le thina ni chu wangin mass in thoina thiang lima chuan Isuan pindan chung nunga zanre hnung an ki laya azirtir te hnena changle wine manga ain hlan na khan hruai kirin kan om thin ti na ani mas kan hlana piang hian pindan chung nunga chuan Krista le azirtir te kianga kan om thin ani Calvaria kan tana anun hlan tu pathian beram no kianga chuan ani kan om thin ni Eucharist hi kalhen thar ani chuan beram no chu in ngei turani Isuan an hnena ti tak mevin ka hrila cheu mishing fapa ti sa in eya athisen inin lo chuan nangma ni in nun na in le in nei lo atia chu Johanna bungruk thuwa khan kan huwa beram no entir na kha ei turani lo she reng mai turani lo chu kalhen ku chu hlen fam kim tur chuan beram no sa chu a in turani a entir na ni lovin kha beram no sa nge ya kha a ei turani achan chu kha beram no thi na a khan kha kalhen kut kha atok mai lova beram no sa chu a ei nge turani tlatani chu wangania Catholic ten Eucharist hi entir na ni lovin beram no Krista taksa le thisenani kan ti tlat na chan chu helai hian soibel lek du pakhat kaneya chulaya chu Juda tena Lal Isua thu soi an ngai thlak khan atira kan chanchin thachira khan an phun noi thu kan ngai thlani kan chirbel zel chon Juda te hoanin niala Juda hoten in niala hemi hian eng tin nge ati sa ei turamin peka athisen in turin min pek theyang apa po Josepha ni lomni Mari fa pa ni lomni engwangin nge wana tanga lo chuk kani te ati tak mai ni ti in Lal Isua kha ataksa le thisen ei tura Lal Isua na ti khan Lal Isua kha an kalsan thu kan chiar telani he Lal Isua tu soi hi amma in he hi a entir nan in lo eyanga tharawin kanin poldon nia ti ni se Juda te ho khan in nial na chan turan nei donem ni Juda te ho tan khan enge pom har tur chu niang engwangin nge ati sa engtin nge min pekin engtin nge kan eyanga hemi hian engtin nge athisen min pein kan in theyang
tia zona in zo ta an pom thei lo na chana kha engwang nge niang Lal Isuan ka ti sa in eya ka thi sen in lo chuan ati khan ati sa tak le a thi sen tak eya in tura ati awang khan Juda howin an pom thei lo reng ani chu wang chuan ani ke ni chuan he Eucharist a hi Lal Isua Krista taksa le thi sen entir na angangaya tharawa ama pol mai tum lowa he hi ati sa le thi sen takani kan ti na chana chu chuti ni lo se Juda ho khan Lal Isua khan kalsan hau lawang Lal Isua khan ka ti sa ati sa tak ka thi sen ati kha athi sen tak tia asoi wang ani tlatani hi kan ring hlalani chuan kan point thum na hian en le don taila mi thiang hlim pola chuan Isua chu beram no thar chu ani thu asoya Juda mi thiam engeni Gamaliela noya zira seilian pola khan Krista kan kal hlen kut beram no ti in alo soyani korin khuwa ami te hnena ale kha thon pakhat na bunga chang sarile chang riata chon heti hian pola na ziaka kan kal hlen kut na turpo tal ani to sia Krista ngei chu wangin ikutang u ti in pola khan engkal hlen kut nge soile thutlung hlui kal hlen kut kha emni soi nilo Eucharist kal hlen kut thar chu ni asoi ni tuna chon thutlung hlui lama limthla pahni na chu lo thlir do ni la kan zo na pahni na po hi lo niang Isua chu Mesia takani a Exodus thar ron hong tu rani si chuan ram tiam thar pan na konga eyatan eng chonge apek ta kang le thutlung hluya chuan kan hmu angin pathian in ami te chu thalera nom lai khan eitur apea a chom thina ni van mana mak tak main a chom ani ti kan hmuwa hei aya chiang le zo zo ka kan chiar du chuan chip chiar taka mana thil mak chung chang in zia na chu lo chin che ila Exodus bung som poruk na khan ani tun huna kan thukhel meka kan chian jok nan chuan a vai a chiar lovin point mo zualte kanan clear don ani a he bung thlen ma chi bung som pangana chon pathianin ami te chu faro lakata chan chuakin tuipui sen akan pui thu kan hmuwa Israel mi te lom na san zia po kan hmuwa Miriam i zai thu te Mosia zai thu te pathian chan chuana an hmu awanga ami te lom na satak chan chin te kan hmuani ma se Exodus bung som poruk chang khatna atang khan pathian chan chuana an chan hnu lok faro sipai te tuipui senina achim pilna laka an him hnu lok khan pathian mi te khan engian ti zui kan ti chuan an phun noi zui ngalani thalera chuan Israel a thla te pungkhom ho zong chu Mosia chunga le arona chunga an lo phun noi ta a tin Exodus bung som poruk chang ni na kan hmuwa hei ke ni nuna po ani ve tho thin hi mo Israel mi te thil ti zong hi kan tharau nun dar thalang vek alo ni hei kan tharau nuna kan ti thin vek thawani Israel mi te chu ei tur du in an phun noya an rila tram miawa a om viau mai Mosi ai gupta ramatang khan min chan him tura min hruai chuak ilo ni top lo hi min tilum turin ani hi min lo hruai chuani ril trama thi turin tin an va phun noi ani ai gupta rama te khazong puar khop ei tur kha kan ne sin an tia kan hnung jang te chu vuakin nom ma se kan pumpui ero apuar thung chu wangania ai gupta rama kirle an du na chana kha chu che chu ni kan tharau nuna thlem na lo thleng thina churi gospel chanchin tha kan nun pui ma a kan nun dan thin kha kan thlir kira kan nun sual kha thil thak lel omangin kan hmule tatlat thina ni all samtlat ani kanun kha Israel mi te tan po khan thalera wa vai nun ai khan ai gupta rama an nun phung kha all samjok an titlata chuta pathian chu an awa pathian chuan
shemmai lovin thilpek alo peta zogani kha lalpa chon ngai ro u intan wana tangin chang karon sur tir don ani tina soya chudi chuan mana thilmak chuti sak anlo ni ta helai kan ngai to hi chuan thilmak thuwa ni kan hmu ni zinga chuan mana peya chu wana tanga chang lo chuk kha ania nima sela he thilmaka hian kan top deuh mai thina tlailama thilmak dang pathian in ati sakha kan hre chang to lo thina ni tlailama chuan wana tangin ti sa a pe thin thungani chung chu in la hriang lalpan tlailama sa ei tura pek chewa zinglama chang kham khop a pek huna cheu chuan tin Exodus bung som paruk chang riata kan hmuwa chudi chuan thilmak pahni ti sakin an oma zinglama wana tanga chang lo tla kha tlailama ero chuan wana tanga ti sa ei tur pek an ni ve thung heng thilmak pahni te hi ti sakin anom thina ni heti kan soilai hian thutlung thar thilmak thutlung hluya thuru ka a omzia kan hmu ni chu chuan he thilmak makna ron hong dara ron shil fi tur chuan Eucharist chu kan ngak ta ani le mana ni phung chui lo zir chiang don ang miang Exodus bung som parukna chuan thilwara ni ti te khoizu ang mai ani thu le bong nu te atanga siam ei tun line ei tur pek wafers kan ti bong nu te atanga siam kan ei tur lei tur kan nei thin ang hi wafers tuina ang nei ani ti te kan hmu ni changwar chuan Eucharist pian hmang le lan dana ko ngal ngot maya ma se khoizu chu engtia lo lang ve ngot nge aniang chui kirila Israel mi te ka khoilam pana kal ngen ni kha lalpan khoi mun nge hruai thlena tum kan ti chuan khoizu le hnute tui luan na rama atiani chudi chuan hei hi kan hriat alo poimo ta ema mana chu ram tiam tem lok na ani ti hi pathian in Israel mi te laka athu tiam ati hlo tling ngei don ani ti alo hriat lok tir na chu mana kha ani in mamo chu ka pezel don chewani ti hi ring ro u ati na ani thalera anom ti chu lalpana hriat saka fiin in oma turna na satak tak in laka athleng me kani ti ka hria nima sela he mana ka pek cheu hi in omna hmun tur in ta na hmun ka siam sak cheu Abraham le Isaac te Jacob te hne na ka hmun tiama chon ka hruai ho don cheu ani ti ka tiam na cheu ani chuta tak chuan Israel mi te chuan mana thil chu thil na mai ani lo ti an lo hre thiam ta a changpa ngai mai ani lo ti an lo hre thiam ta ani an tan mana kha an chunga azuk sur tira van bu chu a pe ani mishingten angel te chang chu an ti in sam somsari parian na chang som ni pathum le ni nga ate kan muani sam somsari parian na chuan angel te chang tin alo soini chang satli ani lo chang maktak mai he lei thil pi lam chang a English chuan supernatural bread antia he lei pi lam thil ani chu wang chuan yang chu chang chu mana anti Hebrai trong chuan mana chu enge ni ti na ni manhu anti thin chu wangin atong kam man dan diaka enge ako ti po ngai to lova kan lak ngot po hian mana chu enge ni ti na aloni he thil ngot hi enge mo ni le anlam hu ngai po ni lo ka u naw te u kum zatam tak chung chu he zo na hi zo in ala om renga vo in thleng hian kan la in zot chu ani hi hei hi eng chang nge ni ta ngai he thil hi changpa ngai nge ani changdang lambi leira nge ani a wana ta he khovel thil nge ani van lam thil Juda te chuan enge ani an hria he chang hi khovel lam thil ani lowa wana ta lo ta thla ani ti an hre chiang ani chu wangin enge engtiangin nge an songbol
thil mak danglam le ti zen lo thil an ti ani an ei mai ni lovin a chang bang chu rang ka chak thlenga an da a chu mai la ni lo mun dang tam taka om lain mun dang thlang lovin Tabernacle thuthlung bo ma khan an da ani Exodus bung som paruk chang som thum pathuma chuan heti hian kan hmua chudi chuan Mosian arona hnena belvala langin omer khat mana hi khungro in thla te thlenga von reng turin lalpa ma a Tabernacle da angche atia ti na inzia kani he thil hi mi te chuan an hrethiam kherlo mai theye ma se ke ni Catholic te tan chuan thil thar ani lo reng ani kharang ka chak thleng kha enge ni kan ti chuan pattern kan ti ma sa changan da na rang ka chak luan thleng kha ania enga nge Catholic te hian hetiang man romak pui te hi in mana in khwal telem te po in ange a an ti thin hi thil mak ani san lo ha Bible hre chiang lo tan chuan a mak renga amai ro chu heng kan thil ti te hi Bible be chana ti ani ti hi kan chian tulani Hebrai mi te hnena le khathon bung kwa chang khatna chuan ti hian kan ziaka tin thuthlung masa po khan pathian biak na dan te le he khovela mun thiang hlim te chu aneya ti na in ziaka tin puanzar pahni na phena chuan biak buk mun thiang hlim ber an ti chu oma chumia chuan rang ka chak rim tui hal na bom le thuthlun na bom rang ka chak tuya luan chu oma chumi thuthlun na bom chunga chuan mana a oma rang ka chak belte arona tiang lo chorte thuthlun na lung phek te a oma ti in Hebrai mi te hnena le khathon bung kwa chang thum le chang lia kan hmuni chuwangin enga nge Catholic te na rang ka chak belte chunga Eucharist chu an da Tabernacle chunga Eucharist chu ada an da Tabernacle chunga kan hun thin na chan chu kan Tobul thuthlung hlui huna an lo ti thin dan kha ani wangani he chang hi chang satli angin kan en mai theilo Juda te khan Manna kha pathian hmangai na hriat chhuah tir tua an hmanga an ma ni a chen chil na chang ani tlata wangin Exodus bung som paruk na ale Hebrai mi te hnena le khathon bung kwa chang ruk na kan hmuni kum te chu azabiin alo veya Juda ho tradition po alo in herdang lam ve ta a Lal Isua hun laia Juda mi ten an hriat ngei tur chu Manna kha hun kal to ngai tu chhuah tir tu mai ni lovin hun lo la thleng tur lo thlir lok tir tu ani ti hi ni khati hun laia Juda te khan Lal Isua laka khan be se na lian takan neya chu hei hi ani Mesiat chu Mosia thar ani dona wangin kha Manna thil maka kha aron thlen tir thatle an be se tlatani chu Mesia tak ani le ni lo fia na kong khat po ani le khabu pakhat Bible omlo kanan ron lok dona chu le khabu chu baruka le khabu pahni na ania Isu Krista hun laia ta to thuziak hlui kan hmu thei pakhat ani Mesia hun laia thil thleng soina ania tin heti hi anianga Mesia chu ani na puan chhuah ani huna chuan ril tram te chuan tui ti takin an ei to anga ni tin thilmak an hmuang tin heti hi anianga chuti huna chuan vana tangin Manna chu aron tlale anga chuti huna damlai te chuan an ei anga an ni chu hun zong fam kim na huna dam te chu an ni awangin ti in baruka le khabu pahni na bungsom ni pakwa chang thuma tanga chang re ta enjia kani kan sei to angin baruka le khabu pahni na hi e Bible ami ni lovin le khabu shan chiar tur mu thela om ani Juda te chuan Mesia local huna chuan ni tin mai hian thilmak an hmuang ti kha an lo be seidan ani nima sela chu thilmak chu a thleng si lo ani hitro kha hril lok na kha tun thleng mai hian hmu tura la om lo chu ani hi male hei kan ril ru lo lang nga la ni theyem thilmak chu a thleng lo rengem
tuk tin mas hlan ani hian he thil mak hi khel lovin a thleng zia thin ani ti hi kan hmu mai ani chuan kan mi thi adel tina ani mai lowang mo he thil mak lo puan lok to na hi Eucharist a hian ni tin hian adikna a thleng thin ani puithiam chuan consecration he changmal som na huna chuan Lal Christa trong kam ngei mang chuan he chang le wine hi Lal Christa taksa le thisen a tharau le pathian na chuan a chantir thin ani chu thil mak ani he thil mak hi he le thleng thei thil maka zonga ro pui ber le kan hmu thei zonga ro pui ber thil maka zonga kan ngai hlut ber ani miau wang ani chuti lai chuan keini catholic te hi a hmu pha kan la ni le zel te hi aro pui em ani chu taksa chu Juda te na an lo nga Manna thara chu ania thuthlung hluya chuan kan hmu angin Manna kha an jin konga an kal lai chau khan pekin anom ani kha ai gupta ramata an chua atanga ramti man thlen thleng chau khan Manna kha tlani nima sela Juda te chuan Mesia kha Manna ron thlen tir le turin an beiseya chuta Lal Isua kha aron langta a mi puizinga ronga ron bol chan ta a van Manna beiseina chu aron soilang rengem soilang e mun nia a soyani a aya tampo ni ma na nima sela a soilan chian na em chu hun ni kanjir chiang donani lalpa chong trai na a le Capernaum khuwa a an sinagoga a thu soi ming thang tak mai nun na chang chung chang thu a soina khanani Johanna jek bungruka kan mu ang khan mun danga po a soi mai theye nima sela heng mun nia a soilan na hi kan soi zui donani kan zawai mai hian lalpa chong trai na kan pa wana mi ti hi kan threwa kan dam chung hian voing zan nge mo kan soi chua to ang le amaka maka tam ani torin om nima sela he chong trai na ro pui ber hi kan ngai tha nge kan chu chiang lo nge aro pui na hi a hmu chu kan tam view om lowe he trong trai na ro pui ber nia kan lo ngai hian dil na a om nual maya heng dil na te hi enge mo a ko hlom le tin kan ngai tu to ngaim le a big takin voina tan ei tur min peyang che kan ti hian eng thil nge kan dil ti hi kan ngai tu ngaim thinlum takin kan trong traya ti sa le tharau lam ta na kan ma mo te dilin kan trong traya kan an chut po in thil chiang sa em mai oma chu kan nitin ma mo te min phusuk sak turin kan dilani voina tan kan ei tur min peyang che kan ti hian kan pa ania engkim ti theile kan tang mangai em tu ani awangin kan ma mo te kan dil thin ani nima sela manlai Juda te ngai tu na zona tang khan kan chui chuan he ai thuk le ril zok thil dang ala omani lalpa chong trai na hi ain zia na masaber Greek chonga kan chira kan chui chuan thil phurom te mai mu tur oma English chonga kan lelin ania English chongin bread tia mizo chuan ei tur tin kan soi maya adik po dik ber ome nima sela Greek chong chuan epiousias tiania he thumal hi thumal maktak mai ni Greek literature lui zong a po khan he thumal hi man ani ngai reng lo anti tlat he lalpa chong trai na chi hian he epiousias ti thumal hi man ania he thumal hi mun nia han bung don chinila thil phurom tak mai kan hmuwa epi ti chu chunglam chung ti na te chungnung ti na te lo nia abung ni na usias ti ve thung hi chu thil ti na te thil om ti na te ni han ngai thak mai chuan thumak tak isoyani hi mole ti mai ol tak turani amai ro chu mithianglim Jerome na Latin Vulgate amin lo hril to kha ani he epiousias hian a soini voina tan chunglam thil chunglam chang chumin peyang che ti na lo ni reng mai ei tur ti satlia khani lo Manna khani kan dil ni hi English chuan super substantial bread ti ania hian kan rilruwa aron sap chua ngal chata chu
transubstantiation ti hi alo ni transubstantiation chu kan hria thiam dan tur chuan changle wine chu Lal Isua Krista taksa le thisena chantir ani na thil ti achu ni withiamin changle wine mal asoma pathian thil ti theina a kha changle wine kha Lal Isua Krista taksa le thisena alo channa taka kha transubstantiation kan ti achu ni chu thil chu khoya tanga kan hmu nge ni lalpa tong traina tang khan mole agrika tanga le lin hi hei a hian han uluk hret se chuan voina tan vana ta ei tur tak min peng che ti in le jok mai na ring om edi kum zabi pakhatna hun layadam judami ni tala Lal Isua zirtir te zinga mi khani nge tala Isua khan tong trai dana zirtir lai che in voina tan vana ta ei tur tak chumin peng che ti in soitir ta che sela eng thil ngei rilruwa lang masabirai rin eng chang nge ni tina I hmu'a he lei thil pi lam ni bok chu ni ta ang mana khani lalpa tong trai na hi he lei ram thil dil na mai ni lovin van lam thil dilangin na ani zokani tharau lam thil dil na tong trai na ani Eucharist min petura dil na ani Krista chuan Mesia mana thar chu dil turin azirtirani Kovela theologian ming thang le professor lar mai tuna athu kho chang kan khel mek Dr. Brand Petrie point doctorate degree lak tuma be line he thumal epiusias ti hi amufua alom maya Greek tongin nikhat soina hi heimera ani awangin he thumal zok epiusias an mangtlat himak atia abenga verhleni lekhabu sang teronin he thumal hi an zir chianga abe fe nuwa chon he thumal hian he lei pi lam atanga chang chu akok ti amu chuak ta makatia alimin alom maya ama mu chu liawa ngain khai he thumal omzia ka mu chuak hi ka ming thang donani nakin loka chon mi in kathil mu chu danglam tak maya wang hian minla she donani tin ngai to in alim ani amai ro chu nikhat chu Catechism of the Catholic Church ti lekhabu kha a chiar line lalpa tong traina chungchang thu kha azu chiar fuwa chuta chon heti hian alo in zia ko me athumal hi a omzia tak angalak chuan epiusias hian nun na chang chu a ko kani Krista taksa ngei chu ti in CCC paragraph sangni zariat le somthum pasari na khan alo in zia ko me ka hria chu liu motin kalo chapo man lek veinen ti in fiam tuina soi zuiani he thu hi ko ran zirtir na ani maya Eucharist chungchang ania mana thar chungchang Lal Isuan asoina ani kaile Lal Isuan mana asoilan trum ni na chu nun na chang chungchang thu asoina khan ania chanchin tha johana ziak bungruk na hi Eucharist chungchang asoina poimo berani awangin soizui turpo tamtaka omani hun rei tak soi dai po aniang nima sela tuntuma kan zir ho tura hian Lal Isuan mana asoi dan le chu chang a chen chil dan chu kan thlur ri donani Lal Isuan mana asoi khan a chen chil na kha soi atum bera chu ni sinagoga Lal Isuan nun na chang chungchang thu asoi hi han ngai thlachin te ang u Lal Isuan heti hian a soya in thla tu ten thalera mana kha an eina a an thi a hi vana tanga chang lo chuk chu ani mi in a eya a thi lo na tur chu di chuan Juda te anin niala hemi hian engtin nge ati sa ei turin min pek theyang an tia zona om tak anin zot ani engtin nge mi hring pa ngain ati sa ei turin midanga pek theyang zona thatak chan na fum fe tak phu zona ani di chuan Lal Isua chuan heti hian a chang ani ti tak mevin ka hrila cheu mi hring fapa ti sa in eya a thisen in lo chuan nangmani in nun na in nei lo tu po ka ti sa eya ka thisen in chuan chatuan nun na anei kein nikin nia chuan anni chu ka kai thowang
kati sa hi ei tur tak ania kathisen hi in tur tak ani ti in Lal Isua kha hnung tolem athu soi kha pom nom deuh zawk turin a siam remem deuh lo mai a ayan ma in ala soi bel cheu zawk ani kha chu mai la ni lo heti hian ala chhun zomani hei hi vana tanga lo chuk chu ani in thla tu ten an eya an thi ang kha ani lo tu po he chang ei ero hi chu chatuani na nung rengang ti in heta hian Lal Isua ne nge soi athu soi bula tanga atop thleng khan mana a soi na ni in thla tu te ati khan thalera mana i tu te a soi na kha ani a azirtir te khan ing tingyen ti kha Bible a heti hian kan hmu ni azirtir te tam takin chu chu an hriatin he thu hi thukhir takani tunge pom theyang an tia nima sela chumi thuwa chuan azirtir te an phun noi ti i suan a hriatin an hnena he thu hian atilung ni lo chiu elo mishing fapa hi mana a omna ngai lon chowa in hmu chuan engtin nge in ti ang le ti na zot let ta deuh deuh ni heta hian kan top lokam kan zo na ngaya khan kan let le anga engtin nge Juda mi nu marite peterate Johanate ho khan Eucharist a khan lalpa Isua chu a om nge ni ti an rin thei mai ni thil olsam takani tharau thiang hlim thil pek zara le rin na azara Eucharist chu kal hlen thar mai ni lovin vana tanga mana thar ni ti an lo ring thei thlatani chu ti ni si chuan Eucharist Lal Isua a om zia chu soinon kherangai om love thil pahni kan chian em tur oma pakhatna chuan hei hiani Eucharist hi Lal Isua chen chil chang ani ngei ani chuan vana ta ani turani chu ayan hniam chu ni theilo han ngai to ma te u Eucharist hi a entir na chau ni ta se mana hlui chu mana thar ain ro pui jok don ti na ni thuthlung hlui kha thuthlung thar ain kan da ro pui jok ti na ni don ni mana hlui chu pathian thil makti vana tanga chang mak tak lo tla chu ani si chuan mana thar chu a entir na chawan yang mo ani theilo chu ti ani si chuan mana hlui chu mana thar ain ro pui jok don asin mana hlui jok chu vana tanga pathian thil makti ani si chuan mana thar po chu a chhebera thil mak ani ve ngai ani changpa ngai ani theilo Eucharist thiang hlim ser turin dora lutin changi lenga grape juice ne ni chopo langa isong bol ve mai donem ni he thili van lam thil ania thil mak ania pathian in rol na thil mak ani chu wangin Juda mi ring tu ma sa te po khan Eucharist chu thil mak ani ti an tha thiam nge ni mana tharani mio wangin pani na ve thung chon hei hi ni hriat thiam a harina khir deuh ma na amai ro chu kan hriat ta na poimo em thung si Eucharist hi vana tanga mana thar ani si chuan Eucharist chu beram no ani na anga Lal Isua khen be ataksa chau kha ani lova thole Lal Isua Christa thisen ataksa le thisen ani ti hi Juda Christian masa te khan an hre thiam ani ngei turani athole taksa le thisen vana tanga lo chuk nge kha ani mio wangin chu wangani Lal Isua na thu soya athu soi heti hian a clip ni he thu hian atilung ni lo cheu elo mishing fapa hi mana a omna ngai lon chowa in mu huna chuan engtin nge in ti ang le hei hi enga soina nge niang engdang ni lovin vana tanga changmak tak lo chuk chu ani zia le he mana thar Eucharist hi a chen chil zia soinan vana ta ani zia soyani a chen chil na tak tak na thil mak chu hriat fia theinan a chui zon theina turin thu a cha ani he thil mak hi hrathiam tur chuan ka thole taksa ro puina a thuam to a chu en ro u atina ani ama khasat soma chandara nangkha abop thikhelro nangkha ati thalai hi ate kan ti ang hi ni lo changle wine angalang a thole taksa ro puina thuam to chu eya in turin ati zokani kan thei hil lo tur chu a thole taksa a khachuan a thei tlatani ti hi ni
kan la hriani chuan a thole hnu khan emau khopana konga akalna a po khan chu bak mundanga te poni adu na hmuna ain lar theya adu huna ain lara adu huna aral le maya hun le hmun khan ati sa kha adai dang ve to lowani ema wale huana mari magdalene ma ati ang khan adu huna aral dai theini achan chu ataksa kha atak sangai reng ni ma se thole taksa ti ro pui to ti fam kim to ani miau wangani rinna anau sen te chon hria thiam haran ti deuh thina Lal Isua cross khan engtin nge kei kumsang ni liam to nuami himiron thlunzom ti te hria thiam har deuh ani ma na cross a kan top chuan thil thei ani lo nge yang le nima sela cross khan Easter min thlena Calvary le thole na kan kal thlen miawa wangin kan tan omzia anei tatlat zo ani chu wangin a thole taksa ro puina a thuama chu kan soi reng ani chu wangin Lal Isua Krista chuan a thole taksa ro puina a thuama chu wana alon puita a chu ta tang chuan mai cham tina le Tabernacle tina ram tina aron le bota ani mana wana changa lo tla thin ang khan chu chuan tun ma le tun nuthil aron thlunzom ta ani tuna chuan Juda te chin dan thin atanga Eucharist Lal Isua omzia kan chuina bung thumna kan lut to anga chu Krista chen chil changmak taka chuadi a English in the bread of the presence ti ania chu kan chui don ani Lal Isua Krista chen chil changmak tak mai chu kan chui to angin Exodus a chuan pathian biak na chu mun pakhata ain sorbing thin kan ti to kha chu mun chu Tabernacle kha ania Catholic te chuan Tabernacle chu thuthlung hlui le khabu tang mai ni lo po in kan rebel hlea biagina kan lu piangin mai cham hnung lama hian bom kan neya thuthlung hlui mi ang chi khan Tabernacle thuthlung bom kan nei thewani nima sela Christian tam takina an hriat chian hlei thei lo chu a chhunga om chu ni Mosia Tabernacle chunga thil om poimo em chu bread of the presence pathian chen chil chang chu ania mitam zokina pathian chen chil chang hi kan hriat thiam mai lo na chan chu a thule lindan dik lo wang hi ni thuthlung hlui bu then khata phei chuan show bread tinan da chu chuan changtar lan changtar chhuwa ti na lama kok da ome Hebrai tonga lehem ha panim anti achu chen chil chang ti na chi chi ani he chen chil chang chung chang hi Exodus bung som ni pangana a khan chiang takina soilanga bung som ni na kan chhiar angin pathianin thupek som apek vele khan thiam turad adu le ti tura adu ma sakbera chu ama biak dan kha thiam se adu ma saberani ama nge khan biak adu dana chu Israel mi te hena khan zir tir adu ani Mosian hena Tabernacle siam dan shilin bulatana kim chang em main Mosia kha Tabernacle siam dan kha ashilani kha nima sela he zir tir na hi liturgy ni phungtur lo hriat tir lok na alo ni reng maya pathian biak dan in zir tir na ani Exodus bungsom ni pangana chuan Tabernacle a chuan pathian a omzia tilang thei tur chin chiana pathum da turin pathian in Mosia chu hrilani pakhatna chuan thuthlung bom ania thuthlung bom chu kan hre thewanga a film kan ena kan han thlir po in rangka chakaluan bom lian tak an zon luk thina kha ania achunga chuan rangka chaka siam cherub pahni lim inda bok turani ti in pathian in a hrilani thuthlung bom chunga mi lim pahnian da angmo Catholic te kanin zodani mai theye chu po thuthlung hlui huna le ngal enga de Catholic te mi lim te hi kan war em ti zo na kanin zot ani thei kan rilruwa alo lut po ani theye Bible chuan milim reng siam turani lo min ti box sia thupek som Exodus bungsom ni na pathianin apeka khan ain zia khamale ma se
he thu pek hi milim siam shim khap na thu pek ni lovin pathian anga biak tura milim siam khap na ani chuti ni lo se Exodus bungsom ni pangana khan pathian in Moses chu Jerusalem siam tura ati le si khan pathian loilo tak kan nei ti na ani maidon asin pathian hen milim shim hi angai na lo ani lawa rangka chakte hi angai na lo ani shan lo milim le rangka chakte hi biak buk mun thiang lim lai ber sanctuary te chuan angai na in mang turin min du em ani Exodus bungsom ni pangana ina aron soi pahni na chu rangka chaka siam bati da na ban kha ani chu manora antia kan hriat thiam dan tur chuan ban pakhata hian khonwar pasari chhitna ominan siam thina alem te po kan muto thin ma na chu manora anti ni ato bera chuan hriat a hlo violo mai theina a rangka chak do kan hi ani boka chu bread of the presence pathian chen chil chang anda na tur do kan a chu ni chin chiana pathuma om pakharna chuan thuthlung bom ania pahnina chuan manora bati chitna ania pathumna le a chuan chen chil chang bread of the presence khani heng thil pathum te hian min hriat chhuat tir aneem thuthlung bom chuan mu theilo tura a thu ruk mu theilo pathian pa pathian chu a entir ani manora chuan tharau thiang hlim mei al chu a entir boka rangka chak do kana bread of the presence chen chil chang chuan fapa Isua Krista Manna thara chu a entir bokani heng thil pathum te hian enge entir kan ti chuan Trinity kha alo ko tir dai mai Trinity thiang hlim thil mak chu thuthlung hlui hun lai dai to khan Moses Tabernacle chunga chuan lal Christian a pho chu hun ngakin alo om dai to ni kan Catholic rin na hi alo van thukin alo varil te reng em bread of the presence hi Leviticus le khabua po shilfi ina omani bungsom ni palina chon chip chiar tak main shilfi ina oma lo thlir don te ang pakharna chuan changper som le pahni urthu kan muwa chu chuan enge entir kan ti chuan Israel nam som le pahni te a entir ani pahni na chuan bread of the presence chu sabat nia puithiam ten sual thoi na an hlan thin ani chu wain chang na ran ni lovin in thoi na chang ani sabat nia nge an hlan thin ani pathumna chuan he in thoi ni hi chatua na tan ani lalpa ma a chumlo chat lovin hlan ani turani chatuan dai thuthlung ani bread of the presence kha tabernacle chunga a omlo lai a omlo ani lalpa ma a reng tur ani awangin palina chuan manora kha a reng turani amit turani lo ti ani heian min hriat chhuat tirani em Catholic biagin ai luta tabernacle kianga meimit ngai lo da ani thin na chan hi engdang wang ni lovin helaya kan mu pathian biak ina mei chu a al reng turani amit turani lo ti thupek awang hian ani Catholic chin than makle danglam deuh hriat thiam mai lo thil zong hi Bible a thupek te kan zoma wang kan ti vekani ador le tan chon hei hi kan chian angai chen chil chang chu tabernacle atanga lak chu ani khan enget an ti kha puanin an khu thin ani benediction kan nei hian puithiam hian engtin nge changmal somsa kha ron lak chu thin puana tuamin aron la chok thin ani thil thiang lim chu tuam thin ani kan ngai to le tura chu chang chawa in thoina ani lova chang le waina in thoina ani Exodus buwa chiang takin kan hmuwa changba ka khan berbu wine thlit chuana tur kha om tel ngalani a om telangai ani heti hian in ziaka chumia tan chuan thlengte note wine tholte abun chuana tur berbu te isiam turani churang ka chak hlang hlakin isiam turani tin do kana chuan ka hma a changser I hlui fo turani ti in heta kan hmuang hian changchau ni lovin wine nen in thoina khahlan ani thinani ato beratan chuan angai nom liber kan seidon ani Hebrai tonga chen chil chang kan ti mai bread of the presence hian
omze chini anei theya chen chil chang tia soi thei ani rualin mel chang emo mel lan na chang ti na ani tel thei boka hanim ti thumal hian manga he thumal hi mel ti na ani tel bokani tu mel nge ni tang le Lal Isua mel kan ti mai thei nima sela he chang kan soi lai me ka hi chu thuthlung hlui lam hunami ani awangin pathian mel lan na chang ani pathian thil engkim ti thei mel lan na chang ani ti na ani he chen chil chang zu zui hian chin than thil pakhata oma chu chu thuthlung hlui lama tanga kan hmu ni lovin man lai rabi te hne na tanga kan hriat ani thung ani Lal Isua hun laia Juda te khan kal hlen kut an man na te in thoi na hlan tura Jerusalem an pana piang khan pui thiam khan thil an la hriat ngai reng reng lo thil ti an nei thina temple chunga thil pakhat chu an la a mun thiang lim sanctuary atang chuan an la chuaka mi pui te khan va entir thina ni an lak chhuwa bera chu enge niang thuthlung bom emo manora emo nilovin chen chil chang nge maya kha anian lak chhuwa thin ni Rabbi te chuan an le khabu Talmud an tia Talmud a titura ti an ni angin rangka chaka siam do kana an da chen chil chang chu an la anga mi zong zong mu thei turin an ron choi sang turani ti ani chutia an choi san pa chon pui thiam te chuan engen soi thin ente u pathian mangai na hi ti in an soi thin Talmud chu Juda te le khabu church fathers kan nei anga an puipa te thu ziak ti tur le ti lo turin ziak na le khabu ania Talmud a chon heti hian in ziak ani pui thiam te chuan chen chil chang chu an choi ka nga kut mang tura mi pui lo pung khom zong zong te hriat tur chuan ente u pathian mangai na chu ti in an soi thin ani hi Babylonian Talmud mena hot bungsom ni pakwa na in ziak ania kaile he chen chil chang choi sana a kan hmu nun ber chu engti khan nge ni le ele temple dik tak in thoina dik tak hlan na hmuna in lo kala mas thiang hlimin hlan lai khan mole pui thiam in changa la a mala soma a choi san khan Lal Isua hun lai an lo chin thina kha aron ti fam kim ta thina ni pathian mangai na ti sa mel puwa mu thelo oma chu pui thiam chuan kan en thei turin aron choi sang thina lo ni Lal Isua khan chen chil chang chu alo soi ri rengem le chanchin tha kan chiar chuan mun khata khana soi nge ni mathai ziak chanchin tha bungsom pani chang khata tanga chang re ta khan heti hian a ziak ani chumi lai chuan Isua chu sabat nia bu hmuna te akal tlanga a zirtir te chu an rila trama bu vui te chu an thliaka an eita a ti in zirtir te khan Lal Isua an zui khan eitur kha an king ngai reng reng lo thi kan ngai tu to ngai em le hemi ni po hian eitur khan lo pai lo ni om takani chutia bu vui te an thlia an ei lai an hmu khan Pharisai te an lung oi ta lova an che dan chu dan kal ani tin Lal Isua hne na an va thlen ta thuai reng ani Pharisai ten chu an hmu in an hne na ente izirtir ten sabat nia ti phal lo thil an ti hi an tia ani ro chon an hne na Davida le a thian te an ril tram lai an thil ti kha in chiar lovem ni khatia pathian ina an lu a ama le a thian te ei thian lo pui thiam te chau ei thian chang chu an ei thu kha ani le sabat nin pathian biak ina pui thiam om te chuan sabat ni an bo chiat po in an thiam zel ti dan thua chuan in chiar lovem ni ti in Lal Isua na lo zot le tani heta heneng thu nge mo ava soi chan le pui thiam ten sabat ni a pianga dan an bo chiat dan a soina ani engting nge pui thiam ten dan an bo chiat pathian ni sabat ni a na an thokani in thoina tur chang buat sai na an thoklat ani midang zong zong in na reng reng e rong bol thlengin an chol san lain pui thiam te chuan in thoina tur chang chu temple chunga khan an buat sai thin ani chu chu ani dan an bo chian na taka chu ni
Lal Isuan sabat nia pui thiam te dan bo chiat thu a soina hi heti hian atlipani ka hrila cheu pathian biak in ai ro pui zok heta hian a om ti in mathai bung som pahni chang ro ka kan hmuang khan Juda te ngai tu na zona tang chon an zinga bom a thak aning ringot ani Juda te tan temple chu heleya pathian chen na hmunani temple ai ro pui enge mo om thei to chuangang le pathian chen na hmun ai ro pui chu eng fakau nge mo niang le pathian chau mo le chu ti sa thuthlung bom ti sa tabernacle chunga om nge chu Lal Isua na soi chu ani Lal Isuan pathian fapa kani e tia Juda te a hriat tirna ania amai ro chu Juda te hriat thiam thei tur zongin pathian biak in ai ro pui zok heta hian a om ti in a soi mai ani tuna chona morgan lo bok thei don ta a engwangin nge Juda Christian masa te khan Eucharist Lal Isua a om hian lo rin le kalhlen tharani ti an hria ani mai lova Manna thar chu ani ti an hria alani satli alo chen chil chang thar chu ani ti an hria da wang ani chu chuan thil tam tak a hril ngal bok wang ani a pakhat na chuan Eucharist chu chen chil chang thar ani chuan thuthlung hluya a entirna ang mai kha ani thei to lo ataka a chen chil changa chu ani angai ani chang le wine hi mi an om nge ani ti ti chiang tu man ani thei ti hi khoi tangin nge Lal Isua khana hriat le chang le wine chu mihring chin chiana ani ti chu kan hre thewanga chu Juda te chen chil changa tanga hriat ani hei hi chu chen chil chang a entirna ni to lovin ataka Lal Isuan a chen chil changa chu ani a pahni na chuan Lal Isuan Davida ang khan a zirtir te kha pui thiama a chal ani kha a zirtir te khan engwangin nge bu vui khan lo thlia bu chuan enge an siam thin changan siam thin ani lom ni Lal Isuan ke hi temple tak chu kani ka zirtir te hi pui thiam tak te chu an ni pui thiam te sabat nia nan thok thei ang chi khan ka zirtir te po hian sabat nia nan thok thiang ani eng na mon tho ang sabat thara chuan Lal Isua Krista taksa chen chil chang thar chu an hlan to don ani chu wang chuan ani Juda Christian masa te khan Eucharist hi Lal Isua Krista taksa le thisen a chen chil nge ye chu ani ti an hriat tlat na chan chu ni Johanna zek bung ni na atang po khan hi kan hre thei ani Lal Isua temple a kal khan he temple hi ti chia ula ni thum chungin ka tung ding le ang ati kha kan la hrengang chu an ni chuan he temple hi kum somli le poruk chunga sakania nangin ni thum chungin ni tung ding ang mo an tia Johanna chuan ni ma sela atak sa temple thu asoina alo ni zok ati ani kha a chan chu Eucharist a hian ani pathian chu kan hne na a om ni ole he thu atang hian enge kan zir chua enge kan lo mu fi tak le achang chon Juda sa kho le Christian na hi thilin persan tak mai annia kan lo ngai mai ome nima sela chu tiang lo takin Juda Christian masatina Juda rin na an lo von thina kha Eucharist Lal Isua a om tak takani ti an rin na kong lo han saktu alo ni jok rang si ni ataksa thisen atharau le apathian na chu he Eucharist a hian a omani chu wangin mas kan hlana pianga Catholic te na kan don thina hi kal hlen thar beram no ti sa chu ani mas kan hlana piang hian hun hluya chon hruai kirin kanom thina Krista tuarna dar kara khan pathian beram no khovel sual kalpui tu chuan min hmangaya wanga ama ngei kan tana in hlan na huna chuan hruai kirin kanom thina ni chu mas chu ani Juda ten ai gupta ta pathianin min hruai chuana awang khan tia an soyang chi khan keni Catholic te chuan pathianin min hmangaya wangin kan tan ron in hlana ni tin kan soi thei ve thungani chandam kan ni theinan ti sathi na ata mai ni lo tharau thi na ta min chan chuanan
ma sian kalvaria chon min shruai kir ani mai lova malam hun thole na min shruai lu tel bokani Lal Isua thole na chau ni lovin hun top alo thlena keima ni ngei kan thole na tur lama chon min shruaya hei Catholic ta tan chon hriat thiama poimo em ani keni Catholic te hian tharau thi thei lo na chang hi kan ring ani lova tharau athi thei lo ti ring tu om chun kan ni lova keni lo po hi sa khodang tam tak herin na vuan tu hi an omani keni chuan tharau thi thei lo na le ti sa thole na tak sa thole na kan ring telani chu chu ni Christian a tharau chau ni lova atak sa min pek til na chan chuni ma sa hian a chiang em ani Eucharist don dona puithiam chuan hei hi Christa taksa ani ti na lo soi thin hi Eucharist chu Manna thar ani chuan enge omziani ta ang thutiam thar ani ti na ni ram tiam thar pek kan ni tur thu min tiam kamna ani vanram chu tiamin kan omani vanram chang ni lovin hun top alo thlena mithi te thole na nen chu wangani Lal Isuan Johanna ziak bungrukna chuan heti hiana soini mi tu po kati sa eya kathisen in chuan chatuan nun na anei to kein ni hnunga chuan ka kai thowang ti in keinin mithi zinga ta thole theina kan nei lova chu wangin thole a chatuan nun kan du ani si chuan thole Lal Isua Krista taksa chu kan mamo ani aruala thole kan du ani si chuan ati sapeng kan ni angai tin Eucharist chen chil chang thar chu ania Lal Isua khan min hmangaya min liam san mai lovin tuna kan hnena omani Eucharist mangin chen chil chang angin kan zinga a omani mitin tan muntina theinan changle wine anga langin kan zinga alo omani ti sapua khovela a omlai kha chuan Capernaum te Galilee te Jerusalem te khana kal thin kha ania nima sela tuna chuan biak in tina ramtina khovel muntina toni tuna hian thalera kanom meka chu Tabernacle chuan omin ramtiam lam chu kan pan mekani ni tin mai hian miring ro u ka shroi hodon chewa in beise na khalo hausu ong cheu tin min hril non regani churam tiam chu kan thlen huna he Exodus thar hi kan puitlin huna chuan he Manna thar po hi atop to donani churam tiam thar van kanan kan thlen huna chuan puan hnuaya thu rukin a om to lovanga changle wine angin alang to hek lovang tin Poland tuna zong dar thalanga kan muriai royani chuti huna ero chuan in matonin ani to ang atia Korin mi te hnena le khathon bung som pathum chang som pania asoyang kha alani donani engkim mai hi kan mai ma a mai sanin atakin kan muto donani